United Pentecostal Church of North East India Puitling Sunday School zirlai zirna kan nei leh dawn a. Tun tuma kan zir tur hi zirlai 38na Poland Rom khua tlawh a tum dan tih a ni a. Bible ah hian Rom lehkhathawn bung 15 chang 22 atanga chang 33 thleng a ni dawn a. Chuan Rom bung 15 chang 22 33 thlengah hian Poland Rom khua kohhran hote tlua zina tum thu leh an atana tawngtai pui tura a ngenna thu kan hmu a ni. Awle eng pawh ni se zirlai kan luhchilh hmain zawhna hi panga a awm a, heng zawhna te hi kan zir chhung atana kan lo kuat chhuah theihna tur atana kan chhiar chhuak lawk ange zawhna hi. Zawhna pakhatna, engvangin nge Poland Rom khua tlawh a thulh fo? Pahnihna, Poland Rom khua a kal a chak em em laia Rom khua aia a rilru kap liantu zawk kha eng ram nge? Pathumna, Makedonia ram bial chhunga khawpui lian pathum te kha han sawi teh. Palina, Paula rilru ropui bik em em na kha enge ni? Pangana, Paula'n tawngtaipui tura Rom kohhran hote a ngenna kawng thum te kha han sawi teh. Khang kha vawiini kan zirlai a zawhna awm te chu a ni a. Tichuan, a kan zirlai kan luhchilh chho nghal mai anga a tha awm e. A chang te te hianin kan chhiar thla anga sawifiah ngai lai leh eng emaw zirlai bu mi bak sawi tur a awm anih pawn han sawi belh zeuh zeuh te pawh kan nei turah ngai ila a tha awm e. Bung 15 chang 22 chuvang tak pawh chuan a ni in hnenah lo kal ka thulh fo thin ni tia helaiah hianin a thu rawn bul tanna hi a hma lam hriat loh chuan a bung deuh a, chuvang tak pawh chuan a ni in hnenah lo kal ka thulh fo thin an tia, chuvang tak a tih laia tak hi sawifiah a ni leh tawh bawk si lo a, chuvang chuan khalaia kha a hma lam zirlai hmasa lamah Paula'n chanchin tha la hrilh lohna hmunah te hril ka duh thin a ni, ka hril thin a ni, a thu la hre ngai lo te hnenah tih vel a rawn sawi a kha. Khalai taka kha chuvang tak chuan a ni a ti a kha. A nia, Rom khua hi kohhran lo awm tawhna a nih vangin kohhran awm tawhna ai khan la awm lohnaah khan kal a duh thin avangin chuvang tak chuan a ni in hnenah lo kal ka thulh fo thin ni a ti ni. Chuan chanchin tha la hrilh ngai lohna hmunah hrilh ka tum avang tak chuan a ni Rom khua in hnena lo kal ka thulh fo thin A ti a ni. Chu chu kan zawhna pawh awm kha. Chuan bung 15 chang 23 ah, Tunah erawh chuan heng ram velah hian thawhna hmun reng ka nei ta lo va, kum tam tak chu in hnenah lo kal chakin ka awm tawh bawk a, a ti a. Tunah erawh chuan heng lai ram velah hian thawhna hmun reng ka nei tawh lo. Tia Rom lehkhathawn hi Korin khua atanga ziah a ni tih kha kan rilruah lo awm ta se. Tunah hian heng lai ram vel an tih chuan entir nan tunah lehkha thawn ta la, i lehkha thawn chuanin i Saiha, Siaha atanga i thawn chuanin heng lai ram i tih chuanin Siaha leh a chheh vel bul bawr vel kha lai region vela kha a ni dawn tihna a ni a. Chuan Korin khua leh a chheh vel khang lai ram khami ram bawr velah khanin chanchin tha An lo hril tawh a, Makedonia ram te hetah kan la zir anga Akaia ram kan tih Korin bakah hetah Beroia, Thessalonika, Philippi tih bawr vel zawng zawngah khanin tin Athens ah te pawh Areopagi ah te thu a va sawi chiam tawh a ni tih kha kan rilru a lo awm ta se. Chung chu a tlawhkim thawkhat hle tawh a, tunah chuan heng lai ram velah hian thawhna hmun reng ka nei tawh lo ve. Kum tam tak chu in hnenah lo kal chakin ka awm tawh bawk a, a ti a. Rei tak kha Rom khua tlawh chakin a lo awm tawh a ni, tih kha. Tin, tunah erawh chuan heng lai ram velah hian thawhna hmun reng ka nei ta lo va, an ti a hi a kal kim hle a, Paula hi. Paula rawngbawlna hi a zau khawp mai a, keini rawngbawlna ngawt ai chuanin an chhut danah an tia hei hi kan teh ve chiah lem lo nangin amaherawh chu dik thawkhat turah han ngai ta ila. Paula ministry, Paula rawngbawlna hianin tuipui leh khawmualah mel sing khat vel a aw a ni an ti a, pui rem rem khawp mai. Chutiang tak chuanin Paula hi rawngbâwl khanin a lo vak kual nasa a ni tih kha kan hmu thei a. Tin, Rom bung khat kan chhiar chuan a tir lamah hian Paula hian Rom hi kal a chak thu a sawi chiam tawh a, hetah hianin a rawn thual nawn leh ta a ni tih kha lo hre ta ila a thawm e. Rom bung khatah hian a kal chak thu a sawi tawh a, tawngtai hialin kal Kha i Rom khua kal theih nan Pathian hnenah a dil thu te pawh a sawi hial a ni tih kha i kan rilruah lo hre ta ila tha awm e. Le bung 15 chang 24 Spain rama ka kal hunah kal pahin hmuh che u ka beisei si a, nangmahni pawl kham zet ila chu lama ka kalna ah chuan nangni ho mi zuk thlah ka beisei bawk a ni. Le pawl Rom Rom kha Paula hian Tlawh a chak thu kan hria a, mahse chu aia target lian chu la nei tho mai a, kal pah a Rome kha tlawh a tum zawk a ni, tlawh chak hle mahse la, a chhan chu Spain ram chanchin tha la hrilh lohna ah kha Paula hian a rilruah chuan a la lian zawk tho tho mai a, a fak awm khawp mai Paula hi entawn tlak tak a ni. Chu chu Rome khua kal hi chak hle mahse Paula hian chanchin tha la hrilh lohna Spain ram hian a rilru a kap lian zawk tlat mai a, i a tawngkam atang pawh hianin a hriat a, kal pahin hmuh che u ka beisei a ni, a ti. Tin, enge Rome hi Korinth khua Rome Khua kan tih ah hi tuipui atanga kal te a ni a. Chutiang chuan anmahni pawh hi Spain ram a kalnaah khan Rome khua a zuk tlawng a, tah chuan inpawl hona te eng emaw chen an nei ang a, chutah chuanin anmahni pawh hi Spain ramah zuk thlah turin Paula hianin a duh a ni tih kha A thuziak atang hian a lang bawk a ni. Bung 15 chang 25 ah, Tunah erawh chuan mi thianghlim ho rawngbâwl turin Jerusalem khuaah ka kal rih dawn a ni. Umm, Rom ram a tlawh chak thu a ziak a, kal a tum ngei thu pawh a sawi a, tin Spain ram a kal a tum thu chu mipa a Rom ho tlawh a tum thu a rawn sawi bawk a. Mahse chumi a sawi zawhah chuan A la kal lawk dawn lo a ni tih kha an rawn sawi leh ta a, lehkha thawn ziakah hian. Tunah erawh chuan mi thianghlim ho rawngbâwl turin Jerusalem khuaah ka kal rih dawn a ni, Jerusalem khuaah ka kal phawt dawn a tihna a nih chu, mi thianghlim ho rawngbâwl turin Jerusalem khuaah ka kal dawn a ni tih a. Chuan hei hi Kan zirlai bu a mi bak Tirhkohte thiltih bung 21 ah hianin Jerusalem ah hian Paula hi a zuk kal ngei a ni tih kan hmu thei bawk a. Tirhkohte thiltih bung 21 kan chhiar chuan ama testimony a ni a, i Paula testimony ah khanin amah hianin Tirhkohte thiltih ah khanin a rawn ziak lang vek a. Tah chuanin Temple-ah Paula kha Jerusalem khua zuk kal khanin an lo man nghe nghe. Hetah kan zir bakah hian kan zir anga tawngtaipui Rom khaw hnenah hian a dil a, tawngtaipui a dilna chhan te pawh kha kan rawn sawi chhuak leh dawn a. A hlauh ang ngei khan Jerusalem-ah khanin an lo man ta chiah reng bawk a ni. Amaherawhchu Pathianin a hum tho a ni. Temple ah an lo man a, tichuanin helaia mi thianghlimte rawng bawl turin tih rawng bawl hi Greek tawng lamah chuan diakonio tih a ni a, chu chu awmzia chu rawng bawl, chhawmdawl, tanpui tihna te a ni a, tanpuina a ken dawn avang khan chu chu rawng bawl sakna pakhat a ni tih kha Kan rilruah lo awm ta se tha awm e. Chuan bung 15 chang 26, Makedonia leh Akaia rama mite chuan lung ni takin Jerusalem khua a mi thianghlim te zinga rethei tan sum an thawh lawm tawh si a. Makedonia leh Akaia ram mite chuan lung ni takin Jerusalem khua mi thianghlim te zingah rethei te tan sum an thawh lawm tawh si a. Umm. Hei hi chang 26 ah hian Makedonia leh Akaia rama Jentail kohhran hoten Jerusalem ringtute rethei te tan thinlung inhawng taka thawhlawm an thawh thu a sawi a. He an sum thawh khawm hi Paula hian Jerusalem-ah kalpui a tum a ni. Hei hi a kalpui ngei a ni tih a fair a, a hming mai mai a ti ni lo. Paula hian Rom khuaah hian lehkha thawn a, hei hi a tak ngeiin a hlen bawk a ni tih Tirhkohte thiltih bung 24 chang 70 ah hianin kan hmu a. Felika roreltu hmaa a chanchin a sawinaah khan an man ta a, Paula kha Juda ho khanin an man an hek a tikhanin an man ta a, tichuanin sorkar hotute hnenah court ang reng deuh hlek aniang chu tah chuanin thiam thu te an sawi ve a, chumi a sawinaah chuanin Tirhkohte thil tih bung 24 chang 70 ah hian a ziak a, tin kum tam tak hnuah hian ka chipuite hnenah thil pek tur leh satalh tur kengin ka lo kal a tih hi a ziak Tirhkohte thil tihah hian a inziak tlat mai a, Felika hma a pawl a, a chanchin a sawinaah hianin chu chu lo hre leh ta ila a thawm e. Chuanin Makedonia hi Greek ram hmar lama awm a ni a, ram bial pakhat a ni a. Makedonia tih chuanin khaw pakhat hming ni loin ram bial pakhat hming a ni tih kha kan rilru a lawm ta se. Chuan BC 146 ah khan Rom hnuaiah a awm hnuah khan Greek ram leh Makedonia ram bial pumpui hi Achaia ram, Achaia region i ti mai teh ang. Chutiang chuanin koh a ni a. Amah chu BC 27 ah ram bial pahnih, Makedonia leh Akaia ah siam an ni leh ta a ni tih kha lo hre ta ila tha awm e. Chuan Makedonia ram bialah hianin khawpui lian deuh deuh pathum a awm a, chungte chu Beroia te, Thesalonika te, Philippi khua te an ni a. Tin Akaia Akaia ram bialah hian Sparta Kan han tih vel te kha helai hian kan zirlai buin a rawn sawi lang chiah tawh lo a, Sparta kan tih te hetah a englo ah hian Corinth kan han tih te kha ih a awm a ni tih kha kan rilruah lo hre leh ta ila a tha awm e. Chuan bung 15 chang 27 ah a ni lung ni takin an ti a, an lakah an ba reng bawk a ni. Zentel ten an thlarau lam thil te an tawmpui si chuan khawvel lam thilah anmahni chhawm dawl ve thung a tul reng a ni, a ti a ni. Lung ni taka an pek thu a rawn ziak a ni. Khang Makedonia leh Akaia rama thil pek petute khian Khan. Makedonia leh Akaia rama Jentail kohhran ten Jerusalem-a ringtu Judate zinga rethei tanpuina tur phal taka an pe hi an phal awm reng pawh a ni. A chhan chu Judate thlarau lam thil tawmpui si a, khawvel lam thil anmahni chhawm dawn let chu an ba ve reng a ni, a ti a ni. Bung 15 chang 28 Chuvangin chu chu ka ti a rah. Pawh chu anmahni fel taka ka hmuh tir zawhin nangmahni tlawhin Spain ramah ka kal zel ang. Heta rah a tih hi tanpuina a ken tur thawhlawm a ken tur a kha a ni. Chung chu ka ti a, rah pawh chu anmahni fel taka ka hmuh tir zawh hnuin Chung tanpui chhawmdawlna chu heta Rom khua Spain ram a kal hmaah khan Paul-a'n zuk pek a kha a tih tur a ngai tlat mai a, kal hmasak kha a duh ta a ni. Chuan bung 15 chang 29, Tin in hnena ka lo kal hun chuan Krista malsawmna famkim puin ka lo kal ang tih ka hria. Umm. Tin in hnena ka lo kal hun chuan Krista malsawmna famkim puiin ka lo kal ang tih ka hria. A confi rem rem khup mai a, helai thu ziakah hian Paula hian Pathian a confi tih kha a chiang a ni. Ka lo kal hunah chuan Krista malsawmna puiin ka lo kal ang an ti hmiah mai a ni. Ka lo kal ang tih ka hria a ti hmiah mai a, a confi khup mai. Paula nun hi Pathian duh zawng tih chaknain a khat tlat mai a. A kalna apiangah Kohhran hote tan Krista malsawmna famkim nen kal zel a tum a. Heti taka midangte tana a inpekna leh Krista rilru a pu tlat hi Paula rilru ropui bik em emna chu a ni tih kha Kan zirlaibu hian uar takin a rawn sawi a ni. Chuan bung 15 chang 34 ah. Unaute u, in mi tawngtai saknaah chuan Judai rama ring lo te laka ka him theih nan leh Jerusalem khaw tana chhawmdawlna ka ken hi mi thianghliu ho lawm zawng tak a nih theih nan mi tawngtaipui hram turin Lalpa Isua Krista leh Thlarau Thianghlim hmangaihna in ka ngen chiam a che u. Pathian in rem Pathian rem tih anga hlim taka in hnena ka lo kal a, kan harh tlan theihna turin umm lai hian nachinah ka rawn sawi tawh kha. Paula hian Rom khaw mite hnenah hian tawngtai puina a dil a, tirhkohte thil tih kan chhiar chuanin ih Jerusalem-ah hianin an man a ni tih te kan hmuh tawh kha. Le Paula'n tawngtai pui Rom khaw hnena a dilna point pathum te chu Judai rama ring lote laka a him theih nan a ni a, Judai rama ring lote hnaka, Judai ram kan tih chu Israel ram, Jerusalem, chutah chuanin ring lo mite laka a him theih nan engtin nge lo ti ang tih kha a hriat tawh bik lo a ni. Chu chu a hlauh ang ngeiin an man ta reng bawk a, amah chu a chungah engmah ti lovin Rom sipai ten an chhan him a, chutiang chuan A lo awm ta a ni. Chuan pahnihnaah chuan ringtu Juda mi thianghlim hote nen, mi thianghlim hoten Paula leh a chhawmdawnna ken an lo lawm theih nan, a thil pek kena kha lawm taka an lo pawm theih nan, an lo pawm theih nan. A chhan chu helaiah hian Paula hi Jentail te zingah Mosia dan a phatsan a ni tih ten khalai Juda Kristian hote zingah khanin hekna eng emaw lo awm a, chuvang chuan thil pek a ken te pawh kha an lawm loh an lo lawm loh ve theih tlat avang khan Rom kho hnenah hian tawngtai puina a dil a ni. Pathumnaah chuan Pathian remti anga Rom khua a an hnena hlim taka a kal a, an harh tlan theihna turin chu chu tawngtai pui a dilna point pathum a ni. Awle, heti tak maia rawngbawltu ropui Paula'n Rom khawmite hnena tawngtai puina an ngena hi pawimawh ka ti a, tawngtaina lo hlut zia a ti lang chiangin ka hria a. Heti khawpa Bible-a rawngbawltu ropui kan hmuh Paula te pawn midangte tawngtai puina an lo dil mawlh mawlh a ni. Chuvang chuan tawngtai pui ngai lo khawpa ringtu ropui hi kan awm lo a ni tih hi a chiang hlein ka hria a ni. Chuvang chuan chuti ang rilru chu Kan lo nei palh ang tih hlauhawm khawp mai a, mite ṭawng ṭaipuina mamawh lo a inhriatna kan neih tawh chuanin a hlauhawm hle tawh a ni tih kha. Leh bung 15 chang 33 ah Remna Pathian chu in za hnenah awm rawh se, Amen tiin a rawn khar a ni. Mawi hle mai a hei Paula'n amah tawngtaipui tura kohhran hote a ngen zawhah remna Pathian chu in za hnenah awm tu an za hnenah awm turin duhsakna a hlan a ni. Hei hi Kristiante induhsakna hlut tak a ni tih kha lo hriat a tha awm e. Kan zir chhuah te pakhatna kohhran hote zinga mi harsate tanpuina leh chhawmdawl hna Thawh hi rawngbawlna pawimawh a ni. Pahnihna Paula nuna entawn tur ropui tak chu Pathian duhzawng tih chakna a a rilru a khat tlat leh a kalna apianga mite tana Krista malsawmna famkim nen kal zel a tum hi a ni. Pathumna, ringtute hian intawngtaipui reng kan mamawh. Palina, kan thil tih turah Pathianin rem a ti em tih kan ngaichang fo tur a ni. Kha kha kan zir chhuah te a ni a. Awle zawhna nachinah ka rawn chhiar chhuak tawh a, zawhna hi kan han englo leh lawk ang a, a thawm e. Zawhna pakhatnaah hian engvangin nge Pawlan Rom khua tlawh a thulh fo kan tih chuan heta kan sawi chhan kan sawi tawh a kha. Chanchin tha la hrilh ngai lohna hmunah hrilh Ka tum avang tak chuan a ni Rom khua in hnenah lo kal ka thulh fo thin ni, a ti a. Chanchin tha la hrilh ngai lohna a hrilh a duh thin avangin Rom khuaah khan a kal lo a ni. Pahnihna, Paula'n Rom khua a kal a chak em em laia Rom khua aia a rilru kap liantu zawk kha eng ram nge Spain ram a ni tih kha lo hre leh ta ila. Pathumna, Makedonia ram bial chhunga Khawpui lian pathum te kha han sawi teh, Beroia khua leh Thesalonika leh Philippi khua a ni tih kha lo hre leh ta ila. Palina, Paula rilru ropui bik em em na kha enge ni kan tih chuan. Midangte tana a inpekna leh Krista rilru a pu tlat hi Paula rilru ropuina em em a ni. Chuan, zawhna panganaah Paula'n tawngtaipui tura Rom kohhran hote a ngenna kawng thumte kha han sawi teh. Tiah chuanin pakhatna Judai rama ringlote laka a him theih nan, pahnihna ringtu Juda Judaten Paula leh a chhawmdawlna ken an lo lawm theih nan, pathumna Pathian remti anga Rom khua an hnena hlim taka a kal a an harh tlan theihna turin khati zawng kha zawhna leh a chhanna te chu a ni a. Vawinia kan thuzir tak zawng zawng te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.